movie in chan na chuan papa khat liao tai le afapa liao ji a lano pangte mai chu lo langin liao ji a chu ni tin school an ban nu in apa waiter anga a thona restaurant a chuan chol koi thinin apa liao tai chuan an pui thi nuwa har sa tak chungin afapa chu a in kol ve trok troka tlai khat chu an pa fa an ina chuan an ho nuwa liao tai chuan moi taka saxophone atum mai mai lai chuan mei che mel thatak mai lin cheni chu an ina alo kala anin lua man aron khonani lin cheni chuan liao tai hnena chuan abosin kongkama dor chede mai anei thu suin adu chuan alo biak sak thei tur thu asuya liao tai chuan salon dor hon chu ma na tanga alo chak to thu le a poisa nein atin lawa fanga ala theilo thu alo shil ve buka chutia anin mangtha fel nu chuan liao tai chuan a fa pathom no chu thak sok sokin chutia mi in lua an omreng theilo thu le teimatak le dik tak na an tho chuan an poisa khol sa in dor hon na tur chu ala de ve mai tur thu shila chu thu asia chuan liao jia chu phur hle in a chan po salon dor hon chu anu thil chak ber ani thin wang ania atu ka tang chuan jing tin dor an hon thei khun tur chu chiar tha zelin hlim takin a thau ta thina nikhat chu liao ju school bang chu uite nen anin fiam lain no pang pathum hi an ron kala liao jia chu an ron chei nom na ni liao jia chuan amma aya an len zo ka wang chuan tilet ngam lovin ngoi rengin akal san ta a chumit lai chuan liao jia chu apa nen chuan apate te in nei lom na kalin apa ruilu tuk chu bathroom a chuan a hruaya chuda chuan apa liao tai chuan a unau pa hnena ta poisa apuk thu le chu an dor thar hon na na ade to thu a soya wang chuan liao jia chu a hlim hle maya an chung ka suang to na chu a thleng ve to don ni in angai ta ni atu ka chuan liao tai le liao jia te chuan engdor nge an leng ti chu an soidun vela liao tai chuan lin chini chu wa bia in a boss dor chu lei theya ala om le om lo zo chu aril ruk ta a chumi zana chuan liao tai chuan Christmas alo thlen rep to awang chuan afapa chu thir sakor lei sak atuma thir sakor dor awa thlen chuan dor nei tu pa chuan a dor mun lo ram nei tu pa in aman ati sana wanga a thir sakor mante ati san ve thu asuya liao tai chu a thong hle mai liao tai chu rang taka ina hoin chanchin bua chuan ram mana san thu a chiar chuan tilungai hle in a fa patne na dor an hon theilo tur thu shildan tur chu a she thiam to lo hle a aril ru chu a ha hle ani atuk school ban hun lai tak mai chuan ro na sa takin asur ta thut maya liao jia chu rang takin dor tere utte a atom hul lai chuan kar changkang tak me tang chuan putar house tak mai boss zia chulai vela in mun le ram tam tak nei tu chu ronda klolin liao jia chu a khong e wang chuan akara chuan lut turin asoma liao jia chu lut ve ngalin boss jia chuan fiam thu in aruk bau tur thu te asoya a hlau le hlau lo te azot bok liao jia chuan chan dan tur po she lo chungin ngoi rengin tukvera adak chuaka chumit laya zanri anei dun lai chuan liao jia chuan boss jia a mu dan vel te chu apa chu shilin liao tayan chu thu a shia chuan boss jia chu chulai vela ram nei tu mithil ti thei tak akong dal tu te ti chimit mi azel tu ani thu te alo suya mi te chuan a fin vervek em awanga si hal putar anti thin thu te chu a soi bukani liao ji an apa thu soi a shia chuan makati le a chuta liao ta chuan ramman aleta atau tu awanga dor an la lei theile lo tur thu a soi chuan liao ji chu lungai hle in ngoi rengin a choi chu azawa atu ka chuan liao ji chuan boss ji chu mule hlolin boss ji hnena chuan tunge ani a shia to thu le a hlau lo thu a soi bok boss ji chuan liao ji chu huai sen ti hle in akara lu tur chuan asom le ta a boss ji chuan chulai vela thil thleng te chu a thli thlai vek thin thu le liao ji a no pang dangin anti boy lai a mu thin thu le adu phot chuan beilet dan azir tir thei thu chu asoya liao ji hnena chuan a mel mate chaklo na lai a hria thei chuan insual kher ngai lova ol sam taka a hne thei tur thu te chu asoi bok chumi zana chuan liao ji chu anu suang to na te an la puitlin theilo wang chuan po na ama chawin alo tapa reilo te a chuan liao ta chuan ron mu in a ron hnema
tun tut tuta an suang to na te ti hlo tling thei lo ma se engtika emo chuan an la din chu ave ngei tur thu hian aron hlema hun alokal zela thakhat vel nuwa chuan liautai chu adam no tatlat mai liaujia chuan a thei to pin apa chu a en kola tlai khat chu lin chani khanin in luaman hi aron khon le hlol maya liautai din mun aron mu chuan liaujia chu choi chua puya soma restaurant na thil anei lai chuan liaujia chuan in luaman ti hniam sakram turin angen lin chenin a har tur thu halo chan chuan liaujia chuan boss zia bula roi mai turin atia boss zia chan puina ngen mai atumani chu tiang awang chuan lin cheni chuan khongai hle in chan pui dan angai tu tur thu asuya atu ka chuan a in tia mange in lin cheni chuan liaujia chu awalama boss zia in an thlen chuan liaujia chuan a in chu ro pui ati hle mai boss zia an mu rual chuan in man chung chang chu a soi pui ngala boss zia chuan liaujia thu soi chu lorem ti lovin mimal nun le sumdon na chu chopol adu lo thu alo suya sumdon na mi leinat na atel chuan din chu har thu le lo cham na a thlen thin thu te chu asoya a thu soi te chu chiang le zuala azir theinan tuinau hi pe in ati tur zong chu tui chu mit ching chunga ina lem zo ve le a ka boina tura omlo ti turani tlai lo ni chuan liautai chuan afapa bozia motora an ron thla kho chu mu in liaujia bula chuan bozia chu nai tam lo tur le boina ato a hlo thu asoya liaujia chuan lungoi lo takina pa nena chuan ka boina tur omlo tia changin arum alu san ta a nirei lo te nuwa chuan christmas hun chu lo thlengin na atanga liautawa aban vele liautawa chuan afapa gift sang le cycle thar hon sakin liaujia mut fulo po chu relo te a in thak ngala athil don thar sang te chu hongin liautayan a cycle thar a mu tir phei chuan alom liani christmas zana chuan an pa fain hlim takin an khal dun ta a tlai khat chu liaujia chuan apa na thok ban hun a nga alai chuan lin chenile boss zia mel ma te zinga mi in kom lai chu a shefu tatlat mai boss zu pe thlak dan tur an rel mek hi alo ni a an man chu a hlowa wang chuan man mo takin a hota a ho konga chuan liaujia chuan boss zia chu a tok le ta hlol mai boss zia chuan pa ka tlan kol pui vel mai mai a soma chutia an tan mek lai chuan kong sira liaujia cheinom na thin tu te loading a mu chuan boss zia chu atlan muang luya chutia anga amma ti du da tu te na makti takan ena mu chuan liaujia chuan nuam atilet ling hle a boss zia bula chuan ama anga mi te hlo le zaron ni ve achak thu chu asoya boss zia chuan poisa chu engkim kongka ani thu le mi hausa te chuan za an kai thin thu asoya liaujia chuan voin athil ton kha she chuak thu din boss zia chu ashil ta a boss zia chuan chutia lin chenin a phat san tamai chumak ati hle a office a let le nu chuan lin cheni chu ku thlakin athin rim hle bok atu zana chuan liautai na thok ho chuan anin kota chuan lin cheni hliam nei nual chunga lo thu hi a mu a anin chunga chuan hruai lutin lin cheni chuan an boss zia na a ban thu le ain soi thiam na te angai thak sak du lo thu a soi aruma tanga an thu soi lo ngai thor reng tu liaujia chu ain thiam lo pha hle a atu ka chuan liautai rong bolai chuan liaujia chuan an in atanga hlalo te dor om chungchang chu ashila anei tu athi nuwa asang nia an soi wangin tu man an lu adu lova chung thil thenga wang chuan aman po atlo marin thua soi ama ero chu apa chuan lo du lovin mi te van doina chu kan ham than na tan kan mang tur ani lo ti in alo changa maktak main liaujia chuan chu an boina ani lo thu alo soi ve heu mai a phapthil soi sia chuan apa chuan bengin chu tiang chu soi to lo tur chuan atia chumi chuna chuan liaujia chuan phalna tel lovin boss zia mu atum ta a dor sang mantlom abei sei wangani reideu tak anga nuwa chuan no pang pathum ama ti boy thin tu te kha lo lang le hlolin tun tuma ero chuan liaujia pon hlau to big lovin ama anti boy le ani chuan an tan a that lo dur thu a sil vele a rang takin an tlan chetani rei tak anga nu po alo lan tak lova chuan a factory lama chuan a vakal silta a anin mu nu chuan boss zia chuan dorman ti tlom chu arem ti lo thu alo soi chewa
chumi awang chuan liao zia chu trapurin a beng dai nan chuan boss zia chuan a office a hruaya boss zia chuan liao zia hnen a chuan apa liao tai chu a hma a alo mu to thu soin chu liao zia pian hlimin damdoi ina ania an pani chuan elevator in muin boss zia chu anu thi hlim ani awangin alungai hlea liao tai chu hlim hle ma se boss zia lungai mela mu chuan rang takin a in siam rem ngala chuta chuan boss zia chuan liao tai le anu chu in ang ati hle a chan chu mi khongai na an nga em wang ani khua alo tlai to em awang chuan boss zia chuan liao zia chu a thla honga an hokonga chuan boss zia chuan anu chu mir thei ve takani thule ama po chu harsa taka ding chuak ani thu te chu asoya ati ti mek lai chuan liao zia chuan la play in a hla play angai thlak chuan ano pan lai hun te hre chuakin mire thei tak ani lai te chu a hre chuaka boss zia chuan liao zia nen chuan in an lai tam tak an nei ti chu a hre ta liao ji an alen huna boss jiang ni adu le lo thua soi chuan boss zia chuan a fa pa ina a soi ve thin dan te chu hre chuakin si hal putar thin lung chu a ke som ta a boss zia chuan dorman ti tlom churem ti in liao ta ya a muang ti chu a in tiama in a thlen nu chuan liao zia chuan a pa chiar tur thu ziak nu chi in anu suang tu na apuitlin tur thu te chu a ziaka atuka chuan boss zia chuan liao ta e chu fa mu in dor lu man chu tlom arem ti thu le a chunga cheng chung kwa te po a chhuat tir tur thu a wasila liao ta ya ero chuan lo du lovin chung ko cheng mek chu chhuat tir lo zok turin ati boss zia chuan chu thu a hria chuan nui sekin a hma a lo hria thin liao ta e chu a lo la in thlak lo ti a hria thiama a kal san ta ni in a thlen nuwa liao jian a ba thu soi a hria chuan lom lo hle in pona chuan atlan chuak deya a pa chuan reilo te a ron zong mu in a ron hnem a topa chuan liao jia chuan a pom ve ta a kumtam tak nuwa chuan liao jia chu mi hlotling tak alo ni ta a an company chuan mir theite tan in tlom le thatak tak sak sak thinin an meeting na chuan a tho puite chuan free school tam tak a sak fo fang chuan soi selin an hlok don lo thu le investor te an thin rim an hlau thu te an soi chuan liao jia chuan tuitlak papin ka buaina tur om lo atia